Baraba bung som paruk na mailing alo surdo ne moti tur khopin ni chu asa in khwa chu aluma chuti chung chuan mipui chuan galili mi an kheng betlai chu an thlir thua pa khongai tak tak ombok ma se tu ma in an khongai na thu kam khatte po an soi langam lo kheng betu ten nazaret mi kutle ke a an thir kel na zum tak maya an han khen chor chor lai chuan mipui chuan makti tak le hlau em chung hian an lo en renga nima sela ani chuan na timia lo hian atwa rang maya chete po in a room chin lo mimang ang te tran pui tura kiltin kiltang a shrut na thin a ke te chuan kil na thir chu khen burin a omta a bu hun te kal tlanga kholian le khote te a shrut thin la ya mel hlim mi te ti thlamwang thin tu po chu tuna chuan ti sen hlirin a khat zota engwang nge mihring te sual wang le khongai na nei lo wang ani don lom ni thu tak tlang au pui thin tu kha tuna chuan mi zong zong huat alo ni ta midang te huat hi chu a ol te lul nen in hmangai hi chu a har hle si taka tui puidung a shrut na a pathian chu thlarau ani a chibai buk tu ten thlarau le ti tak zetin ama chibayan buk tur ani ati te dam lo le ram tui lei lo fuan khom na hmuna a kal laia o nang ni thokrim le phurit phurte o ka hne na local ula kalo chol ti rang che u tia an mang an na te hriat puya a som na ngai thathin tu tam tak chu kalvarit langa chuan an local khom ve a man lai chuan a thil ti theina zar zo tumin an local khoma a khongai na an ron dila an na te tidam turin an ron pan thin ani chuan tuma hnar nei lovin a kutin duat takin a lo kuang kwa thina an phur te chu a lo chhok zang khai thina an ma ni mal som na na an lu chunga a nga thin a kut te chu tuna chuan thing an chedonga khen be na a lo tang ta a chu cross chu an la tum din lo awang chuan a kut pha te chuan thi sen chu a tling leng lung maya kheng betu te chuan an hna chu an zo thokhat to e ti sipai zo tu petronia sa hne na chuan an shrila dan anga an hna tho en dik tur chuan an han kova petronia sa chuan hre tak chungin a han ena nima sela amita vaya a thluak te chu vir moi moi hian a hria a tong chu a han tuma ma se a tong chuak lei theilova mi puila chuan cross an tun tin hun chu ngak hlel takin an thlir thuak maya nung tol pa a petronias an mit me thu a han pek chuan a kheng bet tu mi paruk te chuan cross chu tun din tumin an han kona tran an han la a thlan tla zoi zoi khopa an han tran hnu po chuan pathian meu cross a khai kang tur chuan an mihring tha mai chuan a tlin lo an chawi kang thei talova an ho tu pa chuan pathian hercules a ani ekati reng kha a cross te po hi ana men lovania simon simon khoya nge I om tak ati chula mi pui chuan kong an lo kian dok to ka simon a chu a local hnaya enga nge min ti in tual thana atan pui tur che u in mo a han ti a kheng bet tu chuan libya ram sangong seipa eng tual tha thu nge mo isui nu nu le keima ni thu ati kan ni lo hi dan thu pek wang chau ani zok hi min han pui vat la ani mai chuti lo zong no mi sa hau lo tur ania a han ti a hre tak chung chuan simona chu cross pula chuan a local pheya cross ban le lam ve ve a hian tang ula ataka hian ke kan tanga nge ati a ti chuan cross ban ve lam le ding lama chuan pathum ve ve chu an tanga simona chuan akung puya chuan a dova ti chuan har sa ti tak chung chuan cross chu an choi kang ta a an han choi kan zonga galili mi thisen lo far chuan simona om le maya te chuan aron far zoi zoya akut chak tak chuan khovel chandam tu chu a choi kang ta mi som le pahni la hian an ron tran pui vara ti chuan a phun na tura an khur cho a chuan an phun ta a tu ti lai chuan khovel chu alo thim tan ta nima sela thim che takala ni lo me pui phei chuan simona cross choi kang lai ngot chu an lo ena ni in eng a chuangam talo ani ti reng an shelo cross an phun lai tak chuan lir lo nginga nima sela are le thuaya ro group pahni an khen be te po kha an la thilova ti chuan tlan na chin chhia na chu tun tinin a omta ani simona chuan ati tura ti zo chuan a hankal sona a oma mi fel thisen kai chu mailing kan ang mai ni hian sa zok zok in a hria a thil dang reng angai to theilo a oma thisen kai khu tur chuan a kor chu a han pot chuar khoma chu thisenin a taksa a kan na thuk bokin a thin lunga chuan lom na engemaw tak a thlen tlat si a
adin na lei chu vir moi hian a hria a khuilama nge ka kaldon ti po in shelo chuan makti taka ama lo thlir tu mi puikara chuan aril ru a Nazareth Isua juda telal ti martar lu chunga inziak kha lampa chung zelin apil bota a cross chu phunin a omta a tuna chuan thina chuan sual nei lo chunga mi sual te ta na in hlan na nun na chu a ei tanta mi puila chuan ama elsen nan musit takin lo au khuma an o chuan kalvari tlang thlang korom te chu a khawk rum maya solomona temple omna moria tlanga te po chuan a phone phei ruya chu tlang chung zona chuan chhum dum tak mai to ho tur ni om tak hi alo lang tana real room ni om tak hian hlafea khopui ri der boka khopui ri chu alo hnai tel tela leimi ten rong taka mi thiang hlim an soi sakna le thisen an chuana chu van pon a oi lo ani angeti tur hian van tan tlang chuan khopui ri chu akal roka mi pui mak ti le hril hai chuan chunglam chu an han ena ni reng alo lang to lova khwa chu a thim khoi to mai ani cross tin na zon kalvari tlang pe alam chu a eng dewa ta chuan mi an khen be asak ruang po chu chiang takin alang thei chu ruang am vur ang mai avar an va mu chuan mi pui chuan makan ti in rap thlak an ti le zuala ingber nge ni an hlo po shelo chuan an in sing sata sung maya hlavin an lo khat ta hloma cross aro puina eng zam rui mai chu an thlir thawa makti takin an in en he ho hloma ro pui van o na lo sur do ne leilung salu tuk po azia om dewang chu an ti hloma ma se an ril ru tak chuan chunglam thin urna an chunga alo tla don ni nge in an ring thawa khwa chu athim tula khopui ri po chu an satel tela bung sawm pasari na khwa chu alo thim tula tu ma khapsi lovin mi pui po chu an re ta duaka chu khom dan le an pia lama cross pathum lai ding tlar chuan miril rusak per te po a hne ve hle in arin om khodur mora chuan khopui ri akal rok ringa kola lo phe zoya trek te atlata bur maya mi pui pung khom po chu an boi te noi maya meichhia te chu an rak chel chula a then te phei chu an trapper pur hloma mi pui chu pan tur lampo hre chuang lovin anin singsa sung maya mi pa po in mi pa kani an ti hlei thei to lo an pathian jupiter chu a thin rim ta ani ten ringa an hlau em hloma sipai po in anin ti sipai thin na reng an hre chang to lo chu tiang thil rap thlak dang lam tak mai lo thleng ta chu Nazareth mi an khen be wang chu ani theyang em le pathia pui thiam lal kaya fa po chuan mi pui mela chuan an hlau hle ani ti chu a hre thei thuaya Galilee mi an khen be vele atanga chu thipui chu lo thok tan ani awangin vanlam thil ti theina chuan cross ata ama la thlatur chuan arun ngen don ani ang ti a ring ve ruma zuti ti chu awa bek bor ru su a ani po chu hlau thlabarin a lo dang sopa nima sela mei chelung lian tak mai ani a thin lunga a vei ruk po thup tlat thiam mi ani a chu wangin a hmela chuan a hlozia atilang du vaklo chutia anin bek bor lai tak chuan kalvari tlang ron chhun tak mai chuan kola ron phele zoya mi pui hlau le tuk chu an on duala chuti lai den chen chuan kaya fa chu cross bula chuan a local hnaya zuda telal chuan chiang tak hian a lo ena kaya fa chuan chaldom mevin a han en chowa e hei nang pathian biak in thiata ni thuma sale tu intidam la cross ata khalo chukta che a han tia a auring tok boka mi pui po chuan an hri phafeka lomin an au dura sipai te po chuan an ron zom ve a Galilee mi thilmak ti theiani takzet chuan ama po intidam le mai tur an ngai thauh hloma an ngai danin chu aya a thilmak ti thei a chhorna tur hunram chang a om si lova kaya fa chuan chapo takin a han nuya mi pui ril ru chu mu sitna a khat thale turin chaw tho atum tlata cross ma si a chuan avadinga pathian in thupna mihring ruang akutle ke athisin far zoi te chu a en ringa anna po kha a local hna ve a tong me nei deuh tak hian midang ma atidam thina mani a intidam thei si lo Israel lal ni alom tuna hian cross ata chu lo chukang miang ti chuan ama chu kan ringang aron ti ve a hanana thileklep to po khan an thu soi chu a hre ve a leichhak deuh hlui chung hian peilovin alaya an khen be a chu arun mela nang pathian soi chetu
thi om tak po ini ve re ngai ama ero chu imhuna hian baraba chu khen be ni jok se chuan kalom hle tur engpo ni se nang po hi zol nei der zong ini reng rengang krista chu ini takzet chuan in tidam la keini po min tidam ta che a ham ti a le lama mi ve thung chuan chaw tak chung bok hian aringa han tuna hanan pathian me upo I hlau na nge thu mun renga shemin I omti I shelovem ni a thok chama wangin a han ngoi le ri a keini zong shem zia reng kan ni kan thil ti man chau mu kan ni hi he mi hi zongin engma ati swal si lo ti in Galilee mi thlawang chu aron hawa nakin dewa chuan atha hrui nei zong zong chu som khoma beiseina thar nei ni om tak hian lim hmel aron pu a Krista lam chu aron hoya lalpa lalpa irami thlen huna min hrireng ang che o a han ti a natuar le har sati tak chungin ani po chu alo hoi pheya ti tak me bin ka hrila che vo in hian ka hnena paradisa I om ve ang ati a chu thulom om tak maya hriat ve le chuan misual chuan alungai na le hre om tor zong zong chu lip tata ni om tak hian aron nuya a han room hala akuna a hnuka chat chu ani ta der maya hanana ero chu a pawra ti khau reng ni om hian alanga chunglama khopui ri dur dur chu leilama chuan lir ngin in alo chhon ve a mipui chu an thlaba tan ta hle a kaya fa ero chuan a pawala ti khau ta fana cross chu akoka oring takin pathian a ringa lom ama hi adu chuan tuna hian chandam ro se pathian fapa kani ati si a ti in a awa nima sela ahma ang chuan mipui chuan an chhon hau lo na in an khata Nazareth mi an khen be chu en ngam reng anom to lo then khat chuan cross le ra savate buang lo fu lalpa lua hling lukhum han chil mel mel chu an lo mu a nima sela sipai pakhat hian lungin a han voma chu vate chu a thlok ta a reilo te a chuan a lo fu le a hling lukhum chu ron phel sak tum ni om tak hian a beile chat chat thina nima sela an hno le thina wang chuan a thlok sun le thina nakina chuan isua chuan chu savanun nem tak chu a han ena chu vele sham riai riai chung hian a thlok bo hlen ta a sawa mai pu in chuti taka khongai na chang aron hria ta pang chuan mipui chuan makan ti em thewa an thin urna le an rir ru sak tak po chu a soi dang lam hle a tre ka han tlali a khopui bo rap thak khoparing hian a han ri zui le ngala mipui mang ang thlabar chu an vir boi ta nok maya khopui lam chu an hoi ta deuh thupa chuti lai chuan zuti ti kha ring taka au chungin alo tlan pheya cross bul hnai se ta chuan alo kala deuh so taka nui chung hian pathian fapa ini chuan cross atang khan lo chukro aron ti a o ringin a tliang thaboka ral khata tang po chuan baraba chuan zuti ti o ani ti a hre thei ngal maya beidong tak chung chuan alo tlan pheya zuti ti chu aron pana chutianga au to lo tura vakhap chu atumani nima sela ani chu cross ma chuan adinga musit tak le nui zat bur tak chung chuan nang pathian sui chetu mi chapo pa kathu soi chu ishinange pathian fapa ini takzat chuan cross ata khalo chukro a hantinon le a zuti ti chuan a soi zo hman chia ti chuan a hma ai ma a ring le eng khan tre ka han tlale bur maya mipui hlau le tuk chu an on duala an mit te avai rum hloma